Chibai ule, MSR Fitness Centre ah ka lo lawm a che u. Ka hming chu Wellborn H Thangliana a ni a, Personal Trainer ka ni a. Vawinia hian Bench Press form dik leh dik lo kan lo entir dawn a ni. Tunah i lo entir ang. Bench Press hi upper body exercise te zinga la hriatnah tak pakhat a ni a. He exercise hi upper body ti lian leh ti chak duhte tan exercise tha tak a ni. Weight kan load ang a. Kan ke hi chhuatah nghet takin kan dah ang a, kan ke artu hi tih kan lo tur a ni e, nghet takin a awm tur a ni. Kan mawng leh kan hnung hi nghet takin bench ah hian a awm ang a, chuan kan hnung zam hi tlem te kut phah leng tiat vel hi kan tih er chho ang a. Chuanin kan mit hi bar lai takah a awm tur a ni a. Nghet takin bar kan vuan ang a, kan wrist hi ngil takin a awm tur a ni a. Kan la chho ang a. Kan nipple line ah ngil takin a chhuk thla ang a, kan chhuk thlak chiah hian kan elbow leh kan kut phah hi 90 degree in a awm tur a ni. Chho ang a, chhuk pahin hnarin kan thaw lut ang a, core kan tight ang a, chho lamah kain kan thaw chhuak ang. Tunah chuan mi tam takin an tih dik loh thin kan lo entir ang. Hetah khanin mawng kha tih kan lo tur a ni a, kan mawng leh bench hi a insi thlap tur a ni. Chuanin khata mawng kan tih kan kha chuan hetah lower back ah stress a nasa duh a, kha khan kawng na te a siam thei a ni. Tunah chuan a grip dan chungchang kan lo sawi ang a, thumbless grip hi kan hmang nasa em em a, hemi hi a hlauhawm em em a, weight rit kan lak phei chuan a pial palh thei a, chuvang chuanin overhand grip hi hman thei hram hram tur a ni. Overhand grip kan hman hian kan wrist hi kan bend lo tur a ni a, ngil takin kan dah tur a ni. Pawh chuan mi tam takin a kan tih loh thin pakhat chu. Hei kan chhuk thin kan dar zawnah hian kan chhuk lo tur a nia, hetia kan chhuk chuan kan shoulder ah hian stress a nasa a, hei hian darna kan tih thin te kha a thlen thei a ni. Chuvang chuanin ngil takin kan nipple zawnah kan chhuk ang a, eh kan elbow leh kan ban hi Kan taksa atangin 45 degree velah a chhuak tur a ni. Ka tih zawng kha bench press chungchang ka rawn tarlan thei te chu a ni a. Khawngaih takin kan YouTube channel hi min lo subscribe sak ve dawn nia, ka lawm e.